Longtlai Autorickshaw Owner Association ten an member VC Atlantin mi som panga hena lompuina an hlan July ni somni sangi somni pali ania nimin zirtop ni khan Longtlai Press Club Longtlai Autorickshaw Owners Association LAROA chuan an poll member tun hnaya Village Council in thlanna neya Atlantin mi som panga hena lompuina thuziak an hlan he hun hi pu age leltlan chunga assistant secretary LAROA chuan kai hruain an poll president pusi zathianga chuan an member ni lai mi som panga lai mai village council in thlanpui neya thlantlin an ni chu Longtlai Autorickshaw Owners Association chuan an chuang takzet ti soin thinlung takin an lompui ani ti lan nan an pualin hun buatsai ani thu asoya Longtlai Autorickshaw Owners Association President chuan Autorickshaw khalthrin te chu khotlanga po en hiam lo fo thrin khosak harsate te ani ti soin an member atangin mi som panga lai mai khotlang en kol na thoktura VC in thlanna thlantlin an ni chuan an association din mun po adom kan nge be sei thu asoi Longtlai Autorickshaw Owners Association member VC Atlantin lompuina an hlan te chu puar lalcham reya electric veng puar sangvela thingka pu laltlan zawa AOC veng puar lal ompuya Longtlai 3 pulal rammoya chinza college veng pulal ro sanga pulal ngak thanga puke ro rel liana bethel veng vek pu HC mangai zuala pu S vanlal mingmuan puya pu MS dong liana new veng puivek pu V lal ramdin zawa pu B gospel thanga le pu B lal thalua veng puivek le pu K lal thuthung liana college veng te anni lompuina hlan te atang le association throi tu te atangin thusoi ngai thla ka ni a he an hun man na hian pu F zachung nunga advisor LAROA chuan hun ser mangin puro rel liana vong tu secretary LAROA chuan lom thu soin hun akhar